Thlirtute chibai theuh ule vawiin November ni 29 sang 25 Inrinni a ni a, vawiin hi Tlangnuam Branch yma chuanin Tlangnuam Thlanmual tihfai a tlang a rawt ni kha a lo ni ta a, kei hi hei ka kal tlai deuh a thlanmual an lo tifai so so tawh mai a hei bung so so tawh mai then phei chu an haw tawh a tunah hian hridai kawn chungah khan kan awm mek a he lam atangin kan fang chho tan dawn a ni. Hussein, lo hawi ve la. Uaime lama kan adviser Pu Ramsanga te nupa pawh aw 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 ka chapal ka thla kual awm la. Ui eng hi. I ti fai kual deuh duah in ka hria i ti fai hnem a ni maw i va che tha ve pui pui te in chhawr tlak ve em an pu zo lian te lo awm ve a an bei uluk khawp mai ha hei chu video pangngai tur a ni tawh dawn a ni tichuan hemi kha chu reels tur a nia. Tana hei em ni nu kha nupui va nei hmel tha deuh ve a hmel en a inchhe lo daih mai a i pho i phawrh chhuak lo duh a nu hi maw a lar lo tlat tiraw ni ve tho mai thang thenu tan chuan pu mawitea pawh hei thlan a la ti fai peih a e la tlangval khawp mai. Hetah kawmchhak nu a hah hah tawh hmel ve hah lo e aw la kan kan hmangaih kal ta te tan an che suau suau mai nuam hle mai tawh helai hi vai hnathawk an lo awm ve bawk a nih hi electric lampang hnatlang hnatlang hran aw hei hei hi. Pu JF lal dai lo a thlan a nia han ti lang ve leh hrim hrim ila JF lal dai lo hi thu leh hla lama kan arsi lian an ni Mizo te tan a pawimawh reng mai dawn a ni hetah hian hei nula deng zam hi nula fel a ni. He ti lamah hian pu Zama te hei e lal ui pawh an hnawih hring tha khawp mai a hring ama hring nun hi hring tha lo mai pawh a a thlan a thlan hnawih lampang chu hring tha e a hring nun a hring nun hi hring tha lo em mai a a hring a hring a lal run mawi khin play dup dup a. Aw heti lamah mahni thlan ngawt mahni chhungte thlan ngawt ni lo deuh tian a tlawm ngai fa in an lo bei leh bawk a tiang hi tha chuang hna chuang anga an ngaih tam tak hetiang thawk duh hi a tha pu cross te an ni aw ka camera lampang ka lo en miah lo a. He lamah hian e kan tlangval tlawm ngai te ho pu kan kan uai mai secretary pu Rinchhana ho in aw inthlan an hnai tawh a he lamah vote vote zawn nan vote zawn nan bawlhhlawh an lo zawng khawm a ni te han ti la tawngkam mawi lo. A lo ngai lo la fiam thu vek thin a ni keini hi chu Puri ri ka leh tlangval tluang a hu tak huan aw an lo buai dun khawp mai um aw kei hi hritlang khawsik te vangin ka nuam sam vak lo a ka kal tlai ta deuh hlek a thla pawh ka la kim chang lo hle mai a hei lang lo pawhin awm nual dawn a ni. Min lo hrethiam mai teh u. Tin hei tawng pah pawh a han insuk deuh hruih hruih te pawh ka lo nei palh maithei a, lo hrethiam ula. Kan hmangaih kal ta te thlan kan han ti fai suau suau hi a nuam a, a hlimawm. phian a ni. Fak zel ate ni maw? Awi lal tanpui bawk a lo ni leh ta. Ho lo ngai hian awm ve thin ula. Aw naupang pawn nuam an ti. Awm teh in pa thlan em hi tifai ve a. Diki hei an pa thlan em hi tifai ve a. E thingpui kha ka in ve ang in phal chuan. Kan uai hruai deuh ten an phal chuan thingpui te kan in ve ang. Aw heti lamah kan kal phei zel anga hei heng lai te pawh hi an lo tifai zel a hei tha khawp mai. Aw he lamah patea leh a fate an lo buai ve bawk a heti lamah pawh hei a awm zel a. Aw tawh hian thahnem ang reng ziak a an la tlai deuh hlek a ni. Misual pa misual pa tun eng kal. Eh i pa mala ho in maw. Hmm. Kan la reng alawm. Aw hei pi Thangpui pawh a rawn kal ve chiah e, a then an haw tawh a, a then kan la kal chauh bawk a, umm a tha zel e. Aw khi lam kawng chhak lam pang hi kan rawn kal ve leh thuak thuak dawn a ni. Aw helai ah Pu Mawite a bawk a lo awm leh a. An daih zai hle mai. Aw. Oi he mi te hian vak chak lutuk vak chak lutuk. Heng lai vel hi chu thlan an lo chhawr tangkai khawp mai hei thlai thlai chin nan te an lo hmang a chawhmeh te an lo thar dawn ni heng lai vel thlan ah chuan maw an hmang tangkai khawp mai a tunah hian misual deuh deuh an lo awm a nih hi tu thlan nge an tihfai ve helbi e hei hi a ni dawn tak e a ni dawn tak e hei te tengin suk thei suk thei. He vawiin chu tlang nuam thlan mual a lun khawp mai. Aw hetah hian Pu Liana leh ho te hei U Seni te Pi Siami te saw te ma tir lama kan hmuh tawh te kha an lo awm leh bawk a nih hi. Enge helai hian an lo tih ta eng an ti a thlan an dah hnan sia in then fai a ngai dawn ta a ni a awm ang ve a khai a lawm vek na tur hi ni lem thil hi hetiang thil lo awm lo tak tak hi a lo thleng thin anga chutiang chung pawh lawm thei tur ringtu chu lam kan duh. Ti hian a inlawm ang deuhin em ni tih mai. A tha hle mai a. Chuan tilai hi bazar veng lampang kha ni mai a. Tilai hi ih YMA in mahni kha kan sa zo kan hawng zo deuh chauh a. Hei hi mi chanhai te luh atana kan tih ve liau liau a ni a kan hruaitu hmasa ten an lo tih. Eh an lo din tawh kha ania hei kumin ah. Hruaitu ten sak that an han rel a kan han sa tha hei nula Thankimi luah lai a ni amah hi awm lo a kan lut thei dawn rih lo a ni. Helai kal phei ve chin ang. A ngai khu a ngai khu va thawk a ve a hnim lo lama kal daih nia then ngai lo lama a tawlh thla daih nia ti hian ka lawm cheu ti ve sia nia chhung chhungte hluiah chhungte hlui thlan ta ti fai a. An chhungte thlan ve ania helai hi helai indawh hi keini chu kei chu hmanni a thlan laih pah chuan ka tifai thin a hei a tifai thar ngai chuang lo a khawih a hran pa va khawih kha ngai chuang lo a upa lenga han tih te pi ro thuami nu buangi tih te tikhan. A then an haw zo duak tawh a he hei ka ah tihai rin ni te a rawn nger a rawn nger phei nasa mai hmun phiah bo hmun phiah bo fu lo deuh a haw tur ah mahni hman ra ti bo chu chu ti heng ni khuai an awm ve ziah nia ah mahni hmanrua ti bo nelh nelh hi an awm ve ziah a. Hei kan president Pu Zorama a awm e nge thlan kan tha em i rin dan i rin dan ang kan thawk chhuak phah em. Chhungte lei ang chuan tha khawp mai lai a kim ang reng a hmani in a lo ti tawh bawk a aw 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 vawiina tih deuh a hu a nge khawlaia a runpui anga tih ngai lo tur ang chi khan tawh aw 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 lo in hma khua ang chi kha vawiina hman thlawt lo maw aw hei kan LC chairman Pu Marina pawh a rawn tel ve a nih hi. He khai hei an hah tawh tlang a niang hei an thu duai mai um e thingpui te in in dawng maw a tha e Ngaw hei Lalpi Hawi te pawh ah i hai em he lamah hian awm kan la awm em awm kan la awm em. Lawmpui kha kha i unau pa tihna ami? Aw. Eh sang ni sawm parit nga tinge eh anih hi. Ani dawn tak e ani dawn tak e. E khu lampang hun la awm nual mai a. Ei ei ei. Kan thlan mual hi nuam zek ani hei thing thing hi a awm nual avangin a ti nuam ve riau a tih nawm rual hianin a ti tawp ve deuh bawk thin a bawlhhlawh hnah thel tla leh ahh theirah ilo vel te tawp hnawk hi siam ve deuh hlak thin a a nawm rual hin enkawl a ti ngai leh hei hei tlangval Daniel Mafela pawh a lo hnat lang ve a nih hi. I hai em? Fel thei e. Zo zo thei maw? Aw. A lawm awm. Tichuan Mahni chhungte boral tawh thlan an ti fai liam liam mai a e khai tha kher mai hetiang te hi hei phei chuan bua a bual a bualin an bual a ni deuh tawp mai a an ti tha hle mai thlan bual e a lo bal tawh a ni kha thing hnuai a nia helai chu pat ek leh hnim hnawk vel kha aw thing rah tla kar lo ah te khan a lo bawlhhlawh thin ve tlat mai a hei a hau tak ve dawn a ni umm fai a bawlin an bual tak meuh a ni Christmas pualin. Cheimawi an tum nasa mai bawk hi saw mahni mahni line line lamah an vur far mai a. Aw hetah muana te nufa nufa an lo awm ve a hei tu thlan nge? Aw. Maria ni nu upar te. Aw. Thlan hi hriat chin han mahni thlan laih ngei ngei pawh hi tunge kha te kan ti kan ti mai a awl ve lutuk. Aw. Tichuanin helai hi Tlangnuam branch uaime in a nia chuan sak chhunzawm mek a hei hi chilai kawn ep chiah hian tah khuan a ding chhuak ta a tha khawp mai hei hi an han sa zo anga nuam dawn asin hei thlang mai hi Tlangnuam west ahh ania biakin baptist biakin te leh he lampang hi an kohhran hming an theihnghilh kan hre fuh hlei thei tlat lo pek a. Kan zo hnahthlak unau paite lampang te a ni hei hi maw zai hle mai hei i lal hmudiki thlan a ni maw lal hmudiki kha aw nikum nikum a boral nikum february thla khan boral a naupang te in nangin kirin a thlan in tifai chho leh ta daih mai te a mihring ang zawng ngaihtuah chuan tiraw a kum zawng a an chhut ngawt chuan a upa a upa kha kal hmasa tur kha kan lo ni ngawt chuang lo lem lo a unau te a tu leh fa te a tiang ka han hai ve ku kum mun chu ka han ti ve hi thei dawm hi ka lawm a a lawmawm kan thlan te kan thlan te an rawn tifai hmasa zawk ang tih te hlauh awm ve a maw lehlamah chuan hei hmudiki te chu kum samthum pawh tling lovin an boral ta a nang tunah kum engzah nge ni tawh ang pu Mawite sawmriat i hnaih tawh ve hle a nia chuan thlan ti fai ni le thawk chhuak peih na tawh a lawmawm hle mai. Khawi veng atangin mai rawn kal pi? Tunah hian thlan la siam zo lo a la tifai zo lo engemaw zat an la awm avangin hei uaime hruaitute kan uaime hruaituten ahh an lo la nghak a an la thu thap a ni hei an OB te. Hruaitu thenkhat te maw vawiin chu a nuam hle mai tlang kan chhuak tha a hei thenkhat pawhin an la ti mek bawk a rawng te an la hnawih bawk a amaherawh chu thlalak tur dang a tam ahh an haw darh deuh hlek tawh avangin mi chin hi kan la mai ang a kan duh tawk ang video lo hriattu te chungah kan lawm em em a ni.